technical khawvela kan lo lom le veka cheu tunruma chuan kumsang ni som pariata Thailand Tham Luang Puka thilmak tak thleng be chana an siam movie mu nom tak mai 13 lives ti chu kan clear hole dona he movie a hian chelna le inlung rual na ina thilmak le lom tak a thlen tir thei dan kan mudon ani movie in chan na chuan mi panau pang som pathum le an coach te chuan banchang Thailand football stadium a training an neya chungnau pang te chu kumsom pahni atanga kumsom panga inkar ni in chumini chu an zinga nau pang pakhat saya birthday ani nge a zana chuan anu in birthday party a hwai hut sak dona wangin chumi ma a pu ka lo lum lok chu antuma chuta an ko chuan khwa athim to don bok nen azir lai te chu an mani chawakal tur chuan angai to ave dewa wangin azui ve tur thuwa shila naupang pakhat chuan apa in party na a ronga bol dona wanga pui ve adu thu soin a thian te bula chuan a kalve theilo tur thu a soya kochpo chuan lo rem ti in party na in mutur chuan an in thla ta ni chumi nu chuan cycle nen puk lam chu an pan ta hloma chu puk chu tham luang puk ni in tlang hnuaya omani a sei thatle chu puk kota chuan temple omin chibai buka an kun zo nu dar thum vela puk chunga chuan an luta a nu reilo te a thil thleng tur shelo chuan hlim takin an luta zelani chu puk chu chamber kwa a thenani a tuna an ommek na hi chamber thini in an luna atang chuan meter zaria ta hla ani a chumla chu athim cha mup mai boxi ruwa aron surin tui chu puk chunga chuan tlemin alu tan zela chumi shelo chuan thlamuang takin an omani zandar sarile achan ve ani chuan sayanu chu aron ho a party chan hun ani chep to chungpo a naupang hau an laron holawa wang chuan an mang ang chan ta hle biak po an tumpo in atlang thei reng lo maya chuta mi panau pang pakhat kalve talo chuan puka an kal thua soita a chu vele man mo takin puk lam chu an pan tangal radio a chuan ruana sataka asur tur thu an puang reng boka puka chuan kumtina tuya luana sachina wangin an nu le pa te chu an hlau thong tan ta hle ni an va thlen chuan puk kota an fa te cycle chu an mungala an thlen ma in an khomi pahni an lo thleng dai tu ti an va mu bok chungmi te chuan puk kota cycle an mu awanga ngai thalawan ni thule a chunga an lu theilo thu an lo soya thu nei tu an biak te an ron kal mek thu soi bokin nu le pa te chuan an thei angaringin an fa te chu an awlom lom bokani jing lamdar som pahni le achan vea governor chu puk lampani na chuak ve ngala a hmuna lo omto navy captain arna na chu chanchin zodin chu puk zir chiang tura abul hnaya lo cheng England ramachanga ron kal warn an swar ta chuan alo zir chian to na achanga puk chung map azia chu governor endira puk chung chu zim hle ma se mun then khan zaw tak taka thuwa shil boka chuta captain chuan sil team te mu tir turin ashwai sang tangal an step masaber chu puk chunga sil team lu ani a an lu na tora chuan ruizen thlungphei zelin chumi mang chuan chamber 3 chu an lu theita phota chuti lain an din mun chu govnorin reporter te alo shilve zel bokani jing lamdar nga apo nu le pa te chu an fa te nga kin pu kota chuan an om renga chuta sil team te chu hliam neu nen ron chuakin naupang an mu thei mai lo thu le tuyalen bel zel thu suin a chung chu mu har sat le thu an soi boka chu thu chuan nu le pa te chu ati thin urin an lau thong zwal hle ani ni na a chuan ramsang shanga changin chan chuak tu pol an ron thlen bel zela volunteers te chuan puk chunga tui chulak chwa tumin thei top an chwa bok minister po chu a hmuna ron kalin governor chu an din mun azot ve a governor chuan tuipam chwa na tur pamlian thatak manga tuipam chwa an tum mek thu soin divers te chu tui level asan bel zela wanga an lu theilo thule no pang ho om na chin an la hria the mai lo thuwa soya chuta minister chuan governor chu akar le maya thlak ni to don ma se tuna chuan governor alani thuwa shila amo phurna chu asang tak zetani anu dewa chuan volunteer pakhat tu engineer thanit na testry aron thlenga
chu khwa a cheng papakhat puk chin chang hredeu tur puina chu vadilin tui chu puk chung lama tanga luang lut ani thu le no wat angai thu shila ti chuan an pahni in tlanga chuan lonin tui lu na tur kwa oma piang chu zon chua no an tum don ani ani nga na chuan chan chuak tu pol le volunteer sang chuang te chuan chan chua na na chu an thei angin an thok mup mupa England atang divers pahni rikale John ate po ron thleng ve in puk lam chu an panding ngala ma se veng tu te chuan lu an lo phal lo chuta Vernon Navy captain chu bia in rikale John ate chu tuilu thiam lutuk an ni thule governor phalna alak thlap to thua shila chu vele captain po chuan pu ka lu chu a phal ve ta chawani chumi nu chuan rikale John ate chu pu ka chuan ludin chamber 3 an thlen nu chuan a hlewa hlew angai to a chuti lain tuipam chuak tu pol te po in an na an lo thok ve mek bok rikale John ate chu tui chunga chuan an leu chanta a stalactite tunnel an thlen chuan meter zakwa a hla a an om mek ti chu an hre theya kong chep tak tak an paltlang nu chuan ti junction chu thlengin puk lu ka atang chuan meter sang khat zaruka hla ani to a an lu tira tang chuan darkar thumle minute somnga zet liam to in no pang hola chu an lamu thei bok si lo chuta chunglama lungke ka ratang chuan tuiron bota hok hok maya a hlo omzia shia a an chua lama chuan tuipam siam tu lo tak mek chu an va muzuya hlawin alo khur mek ani rikan John chu muna lo ngak ri tur chuan acha a oxygen bur manga na thok lo tang mek chu hroi chua phot atum don ani an chan chua tumala chuan a thinge dona shia in a hlau hle a rika po in an ris lak tum chu thil ol samani lo ti a hria chian ve thawa wangin a ruk tak chuan a hu phur hle munzim taka tui hleu chunga midang control ngai bok chu a har sat hle maya ma se van nei thak takin rika chuan himdam takin a chua pui thei ta hlo mai rikale John ate chuan governor hena chuan an thei anga thuyan va thlen thu soin tuma an va mu chua thei mai lo thuan shila chuta captain chuan engtianga hla nge an kala zo chuan rikate chuan ti junction an thlen thu in an changa captain chuan atim te chu ti junction thlenga lu tir chu du in governor chuan no pangho chan him na turani phot chuan ma alak zel tur thua soya rikale John ate chu athupek tel lo chuan pu ka lu to lo turin a hril bokani chutianga athi chan ber chu foreigner an ni angin an rama an thi palani chuan amo phurna chu asan thei lutuk wangani rikan varna chu temple chanchin zotin varna chuan lalfanu nangnani mai cham ani thu ina changa chutlang chu ral khatachang chuan lalfanu muhil lai lem an ema wangin ahming zul zuin nang nan te in an phua sakta a khomi te chuan chutlang chu athin rimani ringin aka chunga tang mek no pangho chu amit tuin adang tlatani an ringani ani sarina po chuan chanchin lom omshia tur alo omlawa wangin khomi te chuan puk chunga chuan natna lo om tak tak a in siam thuai an hlau hle a dam taka an fa te mule in be se na nen an inti chak ve sham shamani chan chua na thok mek tu te pui turin volunteer an ron kalbel zela an zinga chuan sema navy captain chian thatak ni bok chu aron telve a captain in atim te nena sema in mel sha tir lai chuan naupang pakhat pa chuan afa pa chu alada mem ti po shelo ma se arwang tal mu sak sham turin aron ngen chiam mayani volunteer zinga chuan US Air Force atang mi pahni ron telve in governor nen chuan in mel sha tir na te an neya an rual chuan damdoi lam le in biak po na man ro thatak tak an ron ken tel thu soin an thei top an chwa tur thu governor chu an shila governor po chuan lom thu shilin athla amon pha ta sodani revak lawa governor chuan meeting kowin no pang ho an chan chwa dan tura chuan ngai dan thade unean omle omlo azot loma navy captain chuan ru surban hun nga a tuipam chwa pho churotin chumin nuwa a chunga lu chau chu arota chuti lain John a thung chuan ru surban hun ngak lawa an lu thei thu soin captain chu anilo zonga ngai lo turin ati masazeta anni navy ho chu tuipuya lu tura inzir anni lain ani le rikate ero in puk chung hun chep tak taka kumsom thum chuang an lo dive to thua soya
chuta captain chuan atim te him na chu akuta omani thu soin thutluk na chu governor siam tura chuan anda ta phota chu vele governor chuan ngun taka in ngai to in tu ma puk chunga chuan lun ri lo tur le ruwa sur ban hun ngak phot mai turin thutluk na chu asiam ta a tu ma in nun na an chan tur ani lo tia thu pek adona wangin ako chu arit ve hle a chu wang chuan ruwa sur ban hun nga phot mai chu atitlu ta ni ani riat na chuan governor chu tlang chung lama chuan vakal ve in chuta chuan tui engineer thanne dale commission khaten puk chunga tui luang lut tur lo danga ma an lo la ve mek chu awa mua thane ta chu an ro manna te zotin thane ta chuan tui chu tlanga alwan kora changin puk chunga chuan chaktaka alwan lu thuwa soya chumi ti zia tur chuan ma an lak mek thule tui luang lut azia omani phot chuan tuian pam chwa rualin puk chunga tui san zong chu aniam ve zel tur thuwa soya ma se tuna an pam man mek chu a thok thatok lo ni ina soibok governor chuan thane ta chu ati top dan a hriat lo azot le a chuta thane ta chuan thil thei ani thu soin sum se nero atam hle tur thu ina changa achan chu pam thatak manga tuian pai chuak don ani chuan a thlang loka lo nei tu te thlai siam chu a chevek don ani ti chuan lo nei tu te chu hril fe in an puin an ngen ta top maya chuta lo nei tu zong chuan ngun ta ka ngai to in no pang ho nun na an chan him theina tur ani phot chuan ti in hlok na nei in be se mi alovin pui chu an lo rem ti ngala ti chuan thane ta ruwa man na angin tui chu pamlian thatak mangin an pam chuak ta chur mai ani ani kwana a chuan no pang ho chuan dam kho chuan a chance an nei angem ti mul mai chu mitin ril ruwa omani a khomi te chu puklu ka a chuan pung khomin dam taka an fa te an hule theinan an tong trai mol mola volunteers te ngei po chu an bang chuang lo atu ka chuan pam thatak manga tuyan pam chua chur thei to ba ka ruwa sur po chu abang ta a captain chuan tui pam chuak vek tur chuan darkar somni pali nga angai thu soin chumi nu chuan atim te chu alu tir ngal tur thu governor chu ashila chuta governor chuan rikale jonaten an lu thei thu an soi chung changa chuan captain ngai dan chu zotin chutiang tui levela lu chu an thiam na taka ni thu soi ma se tuna han lu tir mai chu a lo umri dewa ashia thu soya nima sela minister ne na changa norna ana satak zela wang chuan governor chuan rikati chan dun chu lu tir ngal mai tha in ashele ta zo kani ani somna chuan rikale jonate chu lu turin an inbuat saita a naupang ho an mu hlawa thla an lak theinan camera ken tir ani bok darkar thumle minute somnga an lu nu chuan ti junction an lu na changa meter sang khat zaruka hla chu an thling le ta a thui tak an kal le nu chuan naupang ho omna tura an rin pataya chamber chu an wathlenga ma se an aulom lom po in chan na an mulo chuta an ruangtal mu ngei tumin an kal zela kongla chu azimin an reason thlun po chuan a phato lo hiala chuta an lam hoya light ron de zeu chu an muta hlau mai naupang ho chuan an thom hria in an ron chun hi alo ni a jona chuan a camera mang chuan record ngalin an ladam kim vekem ti chu a indik ngala naupang ho chuan chua wat chu an chak to hle ma se jona le rikate chuan mi pahni chau an lani awangin an roi chu ngal theilo thuan shila chan chuak tu pol tam zok nena an ron kir le tur thu shilin e tur le dam doi an ron ken tur thuan shil boka himdam taka no pang hawan mule thei chu lom omanti in an ko chwang liao ani pakhat boka an ko swan no pang ho chu tong trai tirin alo meditate tir thina hoisen taka om turin alo ful mul thina ni chel taka lo ri tura an shil nu chuan jon le rikate chu an let le ta phota naupang ho omna chu chamber 9 ni in meter sang ni zanga zeta hla a ani a chulai mun thleng tur chuan darka ruk zet kalanga yani pu ka changa an chwa arwalin naupang hawan mu thule an zawaya an ladam vek thu soin camera chu an pe ngala pon lama lo omte po chu an hlimin governor le captain ne na chuan an report ngal wata committee an hria chuan an bianga lomna mi tui luang chu dang zo reng an omlo rikale jona te chuan chan chhuat na chu a hau tak hle don ti an ri chianga
lo an pal tlang tur po an ri chiang hle a chuti lain ni som chuang zet lunga ya kun reng to no pang nu le pa te mela chuan hlimna le be se na mel arun lang vele chanta ni rikan governor ne na chuan lo thleng thei zong zong chu a hria tira na thok an chan chua po kha lo lu tu ka wanga thimai the ani lain asana wangle atan na mun a nei ema wang chawa har sawak lawani thua soya no pang ho na ero a hlat ema wangin chan chua thei po aring lo hial zoka po na hruai thlen an ni me uchuan an thi man don ni in a soyani chu athusia chuan governor chu atilunga in thinrim takena chuak daya an din mun a chau ema wangin reporter ho zo na po chu an chang du talovani puk chung lama no pangte chu an hlawin an chi ai chan to a an kot chuan a thei anga fuin waisen taka tura shilbak chu ti thei anei big silo chuti lain sil tim te chulu turin an lo in buat sai ve meka rikale jona te chu lo lut masa an ni angin captain chuan akal kong le arwang am te chu shilfia turin angena rika chuan ti junction na tanga an kaldan chu soi chanin pataya chamber pal tang dan tur le munzim tak taka kaldan tur te chu a shilfia zela tin oxygen chu renchem taka an manangai thu soin no pang ho na mun chu a shil boka ti chuan sel team te chuan lom thu shelin an lut ta ni darkar thum le achan ve an lu nu chuan madi tanel an ti chu an watlenga chu an lu na atang chuan meter sang khat za somnga a hla ni darkar sari le minute somni pathum an lu nu chuan munzim de uchu an zo vele a chu meter sang ni za thuma hla no pang ho na khani in no pang howin an lo mu che achu an hlim ngang mai sil tim te chuan rang takin ei tur an pe ngal zunga an kut chuan tlem te a ei tur lo shilin nakina an lama mo hle tur thua shil boka chutiang chuan ren takin asem dial dialani doctorin no pang ho le an coach resel na endik mek lain sil team member pakhat chuan an oxygen bur chu alo endik thunga cylinder zonga oxygen level chu a hniam hlom ema wangin andrin aya tamdai an mangani ti chu a hreta a puk chuanga oxygen level chu 20% aya hniam chau ani awangin an hlau thong chan ta hle a du thlan tur danga omlawa wangin mitlem te chau oxygen nen chuan chhuatir masaka a thenin lo nga ri mai chu an rel tlutani ani som pahni na chuan governor chuan media ma a thu soin no pang ho chan chua na an tho tran mek thule arang thei ang bera lak chu an tum thu atiama sayanu chuan no pang te chu engma elawa rei takan om to thu soin governor chu achemwang hle ni inanga ya rika chuan ngai dan chu nei ma se a soi ngam che alawa chuta an jona chuan engma ti lawa om chu an ti thei to ka ni thu alo soi ve boka ma se rika chuan an thian pa doctor heria ko mai chu a thadarin thu soin aron kal ngei do nem ti chu shelo ma se aron kal hlawani chuan atangkai hle donin an hria a chan chu doctor ani mai ba ka tuilu thiam lutuk ani ve tho wangani chu arwa manna nei chu no pang ho chan chua theidan om chun ni in a hria tin an thian dang Jason le Chris ate po ko ngalan tumbok ani som palina a chuan Jason le Chris ate chu pui turin an ron thleng ve ngala ei tur chu kentir ni in pu ka chuan an lut ve ta ni no pang ho nen an vathen chuan ei tur mai ba ka an nu le pa te tan le khathon an zia du ta kin ti in paper an pe cheu boka chumi nu chuan himdam takin an chuak le ta ni anu re waklawa doctor heria po chu arun thleng vele a rika chuan a ko chan te chu alo shilfi ngal veka doctor heria chu anesthetic ani angin no pang ho chu chiu mut na ina chiwanga ni khoshelova an om vele an hruai chuak don ani chu thuwa hriat nu chuan doctor heria chuan chu thil chu dan phallo ani pia lama no pang ho chu himdam takin an hruai chuak theya ngem ti po achian lo thuwa soya rikale John na ten an soi pui fe nuwa po doctor heria chuan angam lovani ani som pangana a chuan no pang ho e tur peturin sel ti machang mi pahni an lut le a darkar thum nuwa stalactite tunnel chu wathengin an trizen zo chu anung zo ka kal oxygen bura chuan atang tatlat maya ama sa zo ka kal chuan shelovin akal tlang zel
oxygen bura hruizen invet phelatum nalama cylinder chin chu a in hong pala siam thatuma abe ngyal po in oxygen level chu ataniam doi to maya chuta oxygen la bang zong mang chuan a let le man in ringin rang takin a leulet ngala ma se van duai thak takin oxygen la chamin a thi manani mi zong zong in nun na chan ta chu anja tak zeta chumi nuwa tang phei chuan chan chua na chu engtiang chia hau tak nge ani chu an thri chiang ta hle governor po chu amo phurna asangin aril ruwa ha hle a ti chuan a phalna tel lawa lu chu a khap le ta bur mai lelama Dr. Harry chuan heart attack awanga apa dam do ina alu thu adong ve chia naupang ho chuan hunan nei tlem to zia shia in engkim tuar huamin rika idea chu apom ve ta ni ti chuan an ruwa man na chu governor an sha tir ta ngala chiu mut na manga naupang an chiu masak je tur thule an mut hil nuwa bungro ang dewa an ken chwa tur thu an shila chu an ruwa man na chu governor chuan minister sha tir vele chongin du thlan tur atlem ema wangin minister po chuan alorem ti ve mai boka ma se governor chuan until ti tum dan chu naupang ho chung tele media lam tu ma sha tir ri lo ni se tia ro na siamin an ruwa man na alo chamani chuan mo phurna zong zong alak vek tur thu asoi ta mi amayani ani som paruk na chuan volunteer chen khatin engineer thanita chu ro asur le ma ngeya tuiluan corson fel man turin anlo pui ve mek boka reporter le journalist zong zong chu an kalson tir vek bok sayanu chuan rika chu vandoi na lagata veng him tu tur thil engemo hi ape a rika chuan chu tiang thil chu ring ve che alo ma se lom takin alo lak sak ve mai bokani Dr. Harry chuan naupang ho chu konglaka an har chuak thut thei thi hria in divers te chu chiumut na manga injection dan tur azir tir hloma chumi nu chuan rika team te le sil team te chu naupang ho roi chuak tur chuan an luta a mi pui te chu an tan an lo tong trai mol mol bok kongchan ve an lu nu chuan 5th chamber an thlenga chuta chuan mi pahni in lo nga kin adang zong chu an lut zela reife an kalle nuwa rikan chu mana chuan alo nga tur thu soin naupang pakhat himdam taka aron thlen thei chuan report awa pek tur thu soya chutianga an ti ani chuan an ruwa man na pakhat alo chamani po in naupang dang te roi chwa dan tur kong dang an dab le wa thei dona tuna an inda dan chu fia deu hleka soidon chuan naupang ho chu bungruwa ang deu an ni don ti na ani a an ni ho chu delivery boy an ni don ti na ani ber ti chuan midang ho chu an kal zela naupang ho omna an wa thlen chuan chu mini atan bik chuan naupang pali chia an roi chua photur thuan washila Dr. Harry chuan sil team doctor chu an ruwa man na shilin ama sabera saya chu roi chua antuma ma se mai kor chu alo len dewa wangin mi panau pang dang chu an thlang le ta zoka akut chu phuar sakin an chiumut nuwa oxygen mask chu an wa ta a tui chuanga chuan a thok le thok lo an enfia masale zeda engke ma chati an riat nuwa a ke chu phor veli in bungrua ang deuh chuan an kalpuita a Jason an roi masaberin revak lo nuwa rikan alo nga na mun chu awa thlen puita a engke ma chati an riat chuan Jason an naupang chu a chwa puita zelani ti chuan rikan an thian dang te chu engke ma that thu shilin an chun zom thei thu shila ti chuan jonan mi panau pang pahni na chu akalpui vele ta a chuti lain ama sabera kal Jason a chuan anau pangken chu muang changin arun har tial tial ti amu a chiunon atum nalama hriau chu thlau palin van nei thak takin a charle thei hlau maya no pang chu chiwin ni khoshelavin a zui le ta ngalani Chrisan no pang pathum na tur akal chwa pui chan chi atia John a chuan sil team member pahni lo na mun chu awathleng ve chia chuta chuan anau pang hruai chu an chiu non le a ma se har sadna an tok tatlat mai no pang chu tui chunga chuan a thotlat lo maya a mai kor chu phel sakin a thok le thok lo an chek ngala ti chuan oxygen bur chu khar le in engke ma thavek ti an chian nu chuan an kal chhun zom le theita ni Jason an darkar thum le achan ve akalpui nu chuan lotling takin tha chamber an thlengta a chuta tang chuan sil team member lo omte chuan reason mangin no pang chu an try chuaka
Doktor ten ambulance manga damdo in panpui ngalin nu le pa te chu an fa te mu phalsak an lanilawa chan chua na lotling taka an kalpui mek thu zong chu an hria tir thei om chun alani riani rewak lo nuwa jona te chu an ron thleng vele a ama saber ang che in apa ni na po chu aruk the ang berin damdo in an panpui ngal apathum na krisale anau pang hroi chu an ron thleng vele a rikale heria te po chu tluang takaron chuakin thoktu te zong chu an hlim tlang hle ani som pasari na a chuan rikale a thian te chu no pang hroi chuak turin puka chuan an lut le ta a rikan apanga na tur a hroi chua lai chuan saya chu a max tur alaron thlen ve theilawa wangin alung chehle a an kot chuan lo fuin athiam ang to kinalo hnemani chuti lain tlang chip lama chuan tuiluan korson na turin pipe an in dai lo hle a ram hnuaya mau te chu chopchil dewa satin pipe ang dewin an mang ringot mayani rikale jona te chu no pang pani nen him takin an chuak le theita a nu le pa te chuan an fa te mu hlan chu an nga khlel to hleni tlanga tuiluan na tur an siam po chu an zo fil theita a chuti rualin van lam chu aron thim chan le tamup maya Bangkok atangin saya maikor tur po chu aron thleng ve che abok rewak lawa arwa chu aron sur chan le tamaya puk chuanga tui alwan lu le ta ka wang chuan an na chu a har sa sot don ti an ria a an tan chuan van duai na ro ani ringot mayani ani som pariat na po chuan ala sur chun zom zela chan chuak tu pol ten puk chuanga lu tura an inbuat sai mek lai chuan puka tui level chu asang tial ti an mu a an thla amuang lo hle ngun takha an ngai tua nuwa puka chuan an lut le ta a no pang ho nen an thlen chuan an zawaya an hroi chua thei to tur thu shilin a mai te ber sa ya chu a mai kor atok le tok lo hria tumin an en china ma se chu po chu du thu samin atok le tatlat lo Christian mi panau pang pakhat chu hruain Jason a chuan tui level aron san zel wangin a hnung dewa aron kaltur thua soya this one ani in mi panau pang dang chu kengin rikan coach chu chiu mu in a boy pui thunga vandoi thlak takin an chwa zong chuan Christian a zen von chu a thla pal ta hlo mai von le tuma adap ngial po in adap fu theilawa electric shruilo in zam chu von fu in ngai thatakin akal ve top mayani pon lama volunteers tele khomi te chuan tlanga changa puk chunga tuiluang lu tur chudangin thei to pin an lo tang rual ve boka chuti lain Chris a chuan konga bawa wang chuan alo in thiam lo hle akal zel chuan abo thuilu tuk a hlausi a ti chuan mun sang deuh hlek a muram chana chuan a ngak top mayani Jason a chuan sa ya chu him taken a chwa pui theya midang ho chuan a thok le thok lo ngai vin ngalin rang takin damdo in an pan pui le ngal Vande thlak takin rikan Chris a chu a hmu hlau maya Christian Frizen a hlo thua soi chuan rika chuan heria lo ngak turin a shila ti chuan a chwa pa in heria chu Chris a omna a shil ngala ani inau pang chu himdam takin a chwa pui theita bokani refe akal nuwa heri an rika omna chu awathlenga mi panau pang chu arun har than ti a hmu chuan chiumut na bok chuan a chiuli a ti chuan mi panau pang chu amma in a hroi chuak ta ni rikale Jason ate chuan heria le Chris ate chu lo ngagin mi panau pang nen heria chu arun lang maya rewak lo nuwa Chris apo chu ron lang vele in navy captain chuan lu tir lam dewa tang chuan alo ngak ve reng boka chuta captain omna mun an ron thlen chuan an chung zone chu aron chim thut maya tuipam khol chu a chechiang hle vanei thlak takin sil team te chu liam nalu tuktuar omlovin himdam taken an chuak veka mi puiten mi zong dam taken an chuak vek ti an hria chuan an hlim tak zeta sil team mai baka rikale a thian te chu lom thuan hril mol mayani governor po in media kaltlangin chan chua na atel zong te chu lom thua shila nu le pa te chuan a big takin rikale a thian te chu lom thu an hril bang theilawa heria chu himdam taka naupang ho an chan chwa theya wang chuan lom hlema se apa thi thu a hriat na chuan atina tak zetani hlotling taka naupang ho le an coach an chan chwa nu chuan rikale jona te po chu an rama an let le to a nu le pa ten an fa te chu damdoi ina an vatlo thei to bok
volunteers te chuan puk chhunga tuilu tur galon million somnga paruk vel zet chula pengin sarkarin lo nei tu te chu zang na dom na a pe theu boka chan chua na an kalpuina a chuan ramsom pasari atangin volunteer sanga chuang zet antel hem mayani he movie atak taka thil thleng be chana an siam atang hian tanrual chu chakna ani zia alang chiang hle a ramsang sanga tanga kal khom mi thiam ten an nu na chan huam tak meu mewa an han thok lui lui mai tele khomi te po in an theina zon chewa an lo in pumpek vengam na te hi a hlo in aro pui tak zetani